Maianga Kawlni ka ni a, Mizo Grammar Society mi kha ka ni a. Hei kumin kan video hmasa ber tur, Sanghnih 26 a kan video hmasa ber tur kan han tan leh dawn a, min lo thlir sak thin tute khan kan video hi min lo en chhunzawm sak turin kan sawm duh cheu a. Tin, comment lamah te eng emaw a hnial kalh zawng emaw a sawisel zawng emaw a comment kha a tlem riau mai a, in tih dan kha dik tawk lo ve, chutiang zawk tur chu ni lo mi tih ang chi kha kan beisei viau mai a mahse kan hmu tam lo hle a, engpawh ni se kan kal ang a, tunah chuan eng emaw chen kan kal tawh bawk a, Mizo tawng kan ziah dana inhnialna chawk chhuak nasa ber leh buaina thlentu ber ti mai ang. Chumi chungchang chu bul tan nan kan hmang dawn a, hei hi kan kalpui chho char char ang a, chu chu thil hming ziah dan chungchang hi a ni a, a then in ziah zawm tur then in ziah zawm loh tur kan tih lai hi a ni a, grammar ina a huam thil dang kan sawi tam lova ziah dan bik kan sawi chho leh dawn a ni. Tah chuanin hming ziah dan a hmasa ber hming ziah dan pakhatna kan ti ta chutah chuanin a a awmzia thil thenkhat han sawi hmasa ila. Hming kan tih hianin Mizo ina hming kan tih hi a inang lo thei viau a, kan thliar hrang lutuk tawh thin si lova. Entir nan Hriat rengna tih te pawh hming kan han ti ngawt a ziah zawm turah kan ngai ta tam takin hriat hriat deuh rengna ti ta ila hmingah kan ngai em tih kha inzawt ila kan chhana in ang lo viau mai thei a. Hriat rengna, hriat fuhna, hriat chakna, hriat theihna, hriat ve hrim hrimna tih te kha hmingah kan pawm em tih kha lo ngaihtuah dawn ta ila khatiang kha kan buaina a ni pakhat ve a. Chuvangin Hetah hian chi hnih hi sawifiah kan tum dawn a ni. A bul tanna a ni a, hming kan tih kha chi hniah kan then ta a, hming bik leh thumal tang rualin hming a siam ah khan kan then dawn ta a ni. Hming bik pawh hi chi hnih a la awm leh a, Mizo tawngah chuan hming bik chi hnih chu thil pakhat hming bik leh thil chi khat hming bik a awm a ni. Thil pakhat hming bik leh thil chi khat hming bik. Thil pakhat hming bik chu proper noun a nia kan sawi tel dawn rih lo va. Thil chi khat hming bik chu common noun hi ni ta a. Thil chi khat hming bik, common noun hi hming bik a ni tho a nih chu. Thil chi khat hming bik a ni a, ramsa tih te, thing tih te, ramsa, thing han tih ang chi te common noun an ni a. Thumal tang rualin hming a siam hi a awm teuh leh ta a, nichina kan sawi ang chi kha hriat rengna tih te, hriat fuhna tih te, amaherawh chu na belh chawp hmanga ih khatiang hming kan siam kan chher ni lovin ih thumal tangrual ni si hming atana kan hman than deuh han sawi ta ila vawksa tih ang chi te, lal tiang tih ang chi te, heng hi hming a kan ngai vek a, hming kan ti mai thin a, a awmzia a nihna takah chuan thumal tang rualin a hming a siam a ni a. Tichuan heng hi chi hnihin kan then dawn ta a ni. Hming bik leh thumal tang rualin hming a siam tiin kan then ta a. Hming bik kha common noun kan ti a. Thumal tang rualin hming a siam kha noun phrase kan ti ta a. Noun phrase a nih chuan kan ziah zawm lo va, common noun a nih chuan kan ziah zawm thung a ni. Helaiah hian thil pawimawh deuh mai a awm a. A chhan chu English thiam hi kan tam em em a, English thiam tak tak Mizo zingah an tam tawh i ti teh ang, an tam ti teh ang. Chung chuanin English hi kan lo compare loh theih lohna chin hi a awm thin a, kan rilruin lo compare hman thin a. Chutah chuanin Kan sawi tum ber chu thumal inkawpina common noun a siam leh noun phrase a siam thing tih hi tel ta lo se la, thumal inkawpina common noun a siam leh noun phrase a siam entir nan chhimbal tih te hi common noun a ni ta a, thumal awmze nei inkawp chhim hian a hranin awmze a nei a, bal hian a hranin awmze a nei ve tho a ni. Khatiangina common noun a siam leh Noun phrase kan sawi dawn a, tichuan kan sawi tur chu compound noun chungchang a ni. Compound noun leh noun phrase chungchang, compound noun leh noun phrase chungchang kan sawi dawn tihna a nih chu. Tah hianin compound noun ziah dan hi inhnialna chawk chhuak nasa ber tu a niin kan hria a, Mizo tawng ziah danah chuan a chhan pakhat langsar tak chu sap tawngah chuan compound noun hi ziah dan fak bik an nei lo ti ila ah ziah dan chi thum an nei ti zawk ila a fiah deuh mai thei. Compound noun hi an ziah zawm vek lova, a then an ziah zawm a, a then an ziah zawm lova, a then hyphen hmangin an ziak a, dik em em bik leh Chutianga tih ngei ngei tur tih bik fak a kha English ah chuan an nei lova. Entir nan ice cream tih te hi ice cream tih te hi common noun a ni a, compound noun a ni bawk a, English a compound noun a ni mahse an ziah zawm tlat lo a ni. Chuvangin English a an compound noun ziah dan chi thum leh Mizo tawnga Kan compound noun, common noun ni bawk si, ziah dan hi a compare theih lo va. A compare theih loh chhan pakhat chu kan tawng monosyllabic a nih laiin English chu polysyllabic a ni a. Chumi awmzia chu Mizo tawngah chuan kan thumal lam khat hian awmzia a nei deuh vek. A tir takah chuan awmzia nei vek tura ngaih a ni a, a zirmi tena an zir dan chuan. Amaherawhchu thil thenkhat erawh chu A, kan lam rik thenkhat hi a mal dina awmzia nei tawh lo, a awmzia kan hriat tawh loh an awm niin a lang a. Engpawh ni se, tawng zirmi ten monosyllabic an ti a, English erawh chu polysyllabic an ti a, entir nan remember tih ah te, remember tih ah khan a mem lai khan awmzia nei hran pa tawh lo khatianga in hlawmkhawm kha tam em em a. Compound noun an ziah danah pawh hian heng hi A inzawm lo hian ziak mahse compound noun a ni tho va. Engmah danglamna a awm lo a, ziahzawm lui ta ila a meaning emaw khawih danglam engmah a nei chuang lo va, an tih than dan, chin than danah khan a innghat lian em em ta a ni. Chu chu chi thum an nei a, chung chi thum chu an nih ang ang khan Mizo tawnga tan chuanin copy ve kha a rem tlat lo a ni. Chung chu kan sawi hmasa phawt ni sela. English ah chuan compound noun ziah dan bik an nei lo, chi thum an nei tawp. Mizo tawngah erawh chuan kan compound noun te hi kan ziah zawm. Noun phrase erawh chu kan ziak hrang. Chu chu kan innghahna pakhat a hmasa ber lo ni ta phawt sela. Tichuan hetah hian point neiin kan kal ang a, noun leh noun inkawp. Noun leh noun inkawpah hian ziahzawm chi leh ziahzawm loh chi kan nei ta a ni. Noun leh noun inkawpin noun phrase a siam leh Compound noun, common noun ni nghal a siam kha kan nei ta teuh mai a. Noun leh noun inkawpin noun phrase a siam te kan kan sawi nasa tawh a hemi video ah ang chi ah pawhin artui tih ang chi te, bawng hnute tih ang chi te kha kan sawi teuh tawh kha a ni a. Tin, a dang hi hemi hi han ziah belh, han sawi belh ta ila, savun tih te, sahmul tih ang chi te, ar bawm, sahbawn bawm, bawngsa. Vawksa sathau khumke ngalkawr ziah teuh hi ka duh a mahse ka ziak kim thei lo kelki seki. Sehrui, Sehuang, umm heng ho hi ka sawi ang a, tichuan a dang chu kan ngaihtuah thiam tawh mai ang. Artui tih ang chi te chu sawi lutuk ngai tawh lo ah dah ta ila kan sawi ngun tawh a, bawng hnute hi tlem han sawi ta ila, hnute tih hrim hrim hi Mizo te hian kan hman danah hianin hnute tui sawi nan leh Hnute tak tak sawi nan kan hmang ve ve a, tawng reng reng chu a a hmangtu tena kan hman dan mil chiah kha kan sawi dan tur a ni a. A tawng neitu ten eng atan nge kan hman? A tawng neitu te khanin Hnute kham lo kan tih chuan nausen hnute kham lo kan tih chuan a tui kan sawi tih kha a chiang mai a. Tin, ran note pawh hnute kham lo kan tih chuan a tui. Tin, heng sweet hi kel hnute atanga siam a ni kan tih chuanin kel hnute uai tak tak atanga siam ni loin kel hnute tui atanga siam a ni. Hei entir nan iak hnute, iak hnute atanga thil siam ur ro te pawh kan ei thin ta. Iak hnute kan ti a, lawi hnute te kan ti a, kha khanin a a hnute tak tak leh hnute tui kha a kawk vek a. Tichuan he hnute hi noun a ni hran pa a. Eng hnute nge tih va sawi fiah tu kha bawng te, kel te, nu hnute, nu te, eh lawi te khang kha a ni ta a ni. Noun leh noun inkawp ziah zawm loh chi. Noun leh noun inkawp ah Noun pakhat zawk kha noun pakhat zawkin a sawi fiah chuan noun phrase an ni. An nih phung ang chiahin meaning kengin an la awm tihna a ni a, chuvangin ziah hran tur kan ti ta a. Noun leh noun inkawpah pakhat zawkin adjective hna thawk a, pakhat zawk a sawi fiah chuan noun phrase a ni a, ziah hran tur kan ti ta a ni. Chu chu kal ta zel a, savun tihah pawh hian vun hi a awm ta. Eng vun nge tih kha sa in a sawi fiah a, bawng dah ta ila bawng vun kan tih chuan eng vun nge tih kha bawng in a sawi fiah ang a, sikul naupang kan tih pawn naupang kha eng eng naupang nge tih sikul in a sawi fiah a, khatiang khan a kal ta zel a. Sahmul tih pawh vawk hmul tih te a awm a, Sahmul tih a awm a, kel hmul tih a awm a, hmul tih kha eng hmul nge tih kha sa hian a sawi fiah ta a ni mai a, hmui hmul pawh ti ila, hmul kha eng hmul nge tih kha hmui hian a sawi fiah a, adjective hna thawk a hei hi noun a la ni reng. Tikhan a kal ta a, savun tih te, sahmul tih te hetah hian sathau Tih te sati tih te pawh a ni ang a, thau kha eng thau nge tih sa hian a sawi fiah tihna a ni mai a, bawng thau kan tih chuan thau kha eng thau nge tih bawngin a sawi fiah a la in ang reng a, tichuan hei heng helaiah hian a awm leh ta hemi pahnih hi ar bawm tih leh sahbawn bawm tih hi han en hlek ta ila, tuna mi ang chiah kha a ni a, bawm kha eng bawm nge tih ar leh sahbawn hian a sawi fiah a, chu chu Mizo tawnga kalphung a la ni ta ngar ngar a, hetah hianin Ar bawm hi kan sawi hianin a bawm bik a awm a, hmaan atanga kan pi leh pu tanga kan lo neih tawh a ni a, chuvangin common noun anga ngaia ziahzawm tura ngai tlat kan rilru a lo awm ta a, tin a ziak kan lo hmuh tawh zawng zawngah ziahzawm a lo tam zawk avangin danglam bikah kan ngai a ni. Amaherawhchu tihian kan ngaihtuah a ngai a, pianhmang bik nei Ar dahna bik kan ti ta a, a bul chiah hian sahbun bawm en ta ila pian hmang bik nei sahbun dahna bik a ni tho va. Helaia ar ina bawm a va sawi fiah dan leh sahbun ina bawm a va sawi fiah dan kha a intiat chiah a. Grammar an dinhmun a inang chiah a, pian hmang bik kan neih dan pawh kha a inang chiah a. Tin hetah hian sehuang a awm a, sehuang pawh hi Tun hma atangin Mizo ten kan nei a, ih awm dan bik pawh nei a ni, awm dan bik pawh nei a. Tin enge ni se hrui tih te pawh awm dan bik nei, hrui satliah ni lo awm dan bik nei a lo ni zel a. Amaherawhchu Huang hi noun a ni a, eng huang nge tih kha se tih hian a sawi fiah a, hrui pawh eng hrui nge tih se tiin a sawi fiah a, ki pawh eng ki nge tih se tiin a sawi fiah a. Umm. Tiang zel khan a kal ta a, hei pawh hi kel ki tih leh se ki tih hi hmaan atanga kan neih tawh a nih avangin common noun a ni bik zuk tih kha a awm thei a ni. Amaherawhchu kan ngaihtuah chian chuanin Ki kha eng ki nge tih kel leh sial hian a sawi fiah a la ngai chiah a, tin a inkarah hianin kel dum ki pawh ti ila han sawi fiah bel leh hlek ila helai hi. Helaia ki pahnih hi a meaning a inang chiah chiah a, kel pahnih hi a meaning a inang chiah chiah a. Hetah hian thumal hrang a ni tih a lang chiang ta em em a, a kara tlazep kan dah loh avang hian a pahnih hian thumal pakhatah a rawn tang ta emaw kan ti ta palh thin a. Hetiangah pawh hianin Sepui ki ti ta ila tuman an ziah zawm loh tur chi. Hetia seki, seki te chu musical instrument ah pawh kan hmang a, chuvangin common noun alawm tih ngaihdan kha lo awm thin a ni. Amaherawhchu, ki kha eng ki nge tih sawifiahtu a la ni reng a, noun pahnihin inkawp insawifiah tawn a la ni reng a, chu chu a hnuaiah hian heti hian an ziak ila tifiah lehzual ta a. Sepui ki kan tih hianin heta se meaning leh heta se ki tia se meaning hi a dang chuang miah lo va, Mahse hetah hian he meaning, he se meaning hi pui hian a rawn belh chhah a ni mai a. Se pui ki tih kha chu kan ziah zawm chuang lo ang khan a kal ta a ni. Khatiang khan a kal ta a, chutiang bawk chuan vawksa kan tia, sa kha eng sa nge? Kan hmuh than em avangin vawksa, bawngsa, uisa phei chu A insawi fiah tawn lo, common noun ah kan ngai ti ti. Mahse, a tawng neitu ten uluk taka kan hman dan han chhut hianin uisa tih pawh hi common noun ni lovin noun phrase a ni tih a lan chian lehna em em chu ui lian sa emaw ui thau sa ti ta ila. Ui thau sa chu ui cher sa ai chuan a tui zawk kan ti a. Helaia Ui sa tia ui leh ui thau tia ui hi a in ang chiah chiah a, a meaning a in ang chiah chiah a. Chumi awmzia chu ui tih hi a meaning pangngai kha a kalsan lo reng reng a, noun a nihna ang khan hna a la thawk tluan parh. Chu chuan a sawi chiang leh ta em em a, heng ho reng reng hi ziahzawm loh tur a lo ni ta a ni. A chhan chu part of speech hrang an nih angin an hnathawh dik tak an la thawk a, adjective angin pakhat zawk hian noun dang hi a sawi fiah a ni. Chu chu lo ni ta sela noun leh noun inkawp zingah hian ziahzawm tur a lo awm ve teuh mai a. Chung chu kan en leh ang a. A inbelh bawm a thumal thar rawn lo rawn siam thin kha kan ngah ve mai a. Thir tiang bel thleng kut ke pa fa han tih te nu fa. Pu tu a dang chu tla chawpin kan zir ang a. Sawifiah harsa a ni lo a, hetiang hi engatinge kan ziah zawm bik kan tih chuanin hetiang hi compound noun dik tak chu an ni ta a. Enge a chhan? Thumal pahnihin kawp in thumal thar awmze thar nei a rawn siam ta a, chu chu compound noun definition a ni a. Compound noun definition hi kan intawm vek a. Universal definition a ni. Amaherawhchu, kan ziah duh dan erawh chu a inang vek tihna a ni chuang lo a. A definition erawh chu kan intawm vek a, kan tawng kalphung a zirin kan ziah dan erawh chu a inang vek kher thei lo va. Mizo tawngah chuan compound noun pahnih hi Compound noun-a thumal inkawp te hi kan ziah zawm loh chuan meaning dang a rawn neih phah tlat zel a. Kan ziah zawm loh chuan a inzawm loh ang khan hman kan nei ve tho va. Chuvangin a inzawm loh anga kan tawngkau che a kan hman hunah kha chuan compound noun a ni lo tihna a ni mai a. Entir nan thir tiang hi hetah hian tiang a awm ta a. Tiang hi Thir hmanga siam a nih chuan thir tiang ti hian kan ziak thei dawn ta a ni. Thir tiang. Tiang a awm a, chu tiang chu thir hmanga siam a ni. Chu chu thir tiang tia noun phrase atana kan hman chuan a lo kawk chiah a. Mahse, kan thir tiang tih a hi tiang a ni lo va, thir chu ni ve mahse, a awmzia chu tiang helaia tiang hian ama meaning dik tak, a awmzia dik taka kha a kalsan tawh a. Tiang sawina a ni tawh lo va. Tin, kha tiang kha eng tiang nge tih thir hian a va sawi fiah tawh chuang lo a ni. Hetah erawh chuan ziak, ziah hran chi hi kan nei ve tho a, thir hmanga siam tiang kan sawi dawn chuan thir tiang kan tiang a, plastic hmanga siam tiang kan sawi dawn chuan plastic tiang kan tiang a. Chutiang chiah chuan aluminium hmanga siam tiang kan sawi dawn chuan aluminium tiang kan tiang a. Tin, eng nge ni? Thing hmanga siam te, eng nge ni? Chal thei hmanga siam te pawh awm a, chal thei tiang kan ti leh mai a. Tiang kha a hma a thil awm khan a sawi fiah zel a ni. Hetah erawh chuan tiang chungchang sawina a ni tawh lova, Hmanraw chi khat, hriamhrei chi khat sawi nan a pahniha inkawp hian a lo awm ta a. Tichuan, kan ziah zawm loh vaih chuan Kan ziah zawm loh chuan a ziak chhiartu khan tiang hmanga aw thir hmanga siam tiang kha a rilruah a kawk dawn ta a, chumi thliar hran nan chuan a lo pawimawh ta a ni. Tin, kan ziah zawm hian common noun a ni tih kha a lo chiang ta a. Kan ziah zawm avanga helai hianin innialna chawk chhuak chawk chhuak thin thil pawimawh deuh a awm a. Kan ziah zawm avanga common noun lo ni ta a ni reng reng lo va. Common noun atan a tawng neituten kan hman tawh zawk avangin kan ziah zawm a ngai ta a. A nih loh chuan noun phrase pangngai anga kan ziah chuan a chhiartu tan common noun tih a hriat theih dawn lo va. Chuvang chuan common noun hi ziah zawm a tul a ni tih kha kan tawng kalphungin min nawr luh dan a ni ta tlat a ni. Kan tawng kalphung atanga kan zuk chhuta min nawr luh dan a ni ta a. Chutianga kan kal chuan a lo fel thlap thei mai a. Chutiang chuan kekawr tih pawh hi kawr a awm a, kha kawr kha ke hian a va sawi fiah emaw, ke hi kawr hian a sawi fiah emaw lam a ni tawh lo a ni. Bel thleng tih te pawh hi thleng a awm a, kha thleng kha bel hian a va sawi fiah tihna lam a ni tawh lo va. Meaning dang daih, thleng sawina pawh ni hran tawh lo a, bel sawina pawh ni tawh chuang lo a. Thleng chu la ang deuh mai thei a mahse bel, bel hian a meaning a hloh lehzual a. Hetianga thumal inkawpa a eng emaw zawk zawkin ama meaning pangngai hlova thumal thar awmze thar nei an siam khan compound noun a ni a. Chutiang compound noun chu Mizo tawngah chuan kan ziah zawm a ngai a ni. Kan ziah zawm hi kan tawng kalphungin a mil a ni kan ti ta a. English-ah erawh chuanin nichina ka sawi langsar deuh kha en ta ila, Ice cream tih te pawh kan hmu a, cream hian awmzia chu nei alawm, ice pawh hian awmzia a nei hran a, a pahnih inkawp hian awmze thar chu a nei. Compound noun definition dik taka satisfy a, amaherawh chu ziah zawmin ziak hrang mah ila meaning kawh tur dang a nei ve miah lova, an buai ve lo a ni. An buai ve lo a, an ziah than dan leh an lo hriat than danah khan an kalpui ta niin a lang a. Tin, a then chun ziah zawm ve tho a. Mizo tawng erawh chuan kan thliar loh vaih chuan harsatna nasa tak kan tawk thei dawn ta a ni. Helai hi pa fa tih hi pa leh fa tihna nen hian kan ngaihpawlh deuh hlek thin a, kan sawi telna chhan pawh common noun a ni a. A chhan chu pa leh fa tia kan sawi pangngai hi a ni lo a ni. Pa leh fa in hna an thawk a, pa leh fa in hna an thawk tih leh pa fa in hna an thawk tih chu a meaning a dang daih ta. Pa leh fa ka chhawr a tih leh pa fa in pa fa ka chhawr tih chu a meaning a dang ta a ni. Chutiang chiah chuan nu fa tih te, pu tu tih te, tin vap atan pawh naunal vap atan pawh kan hmang thei. An in pa fa, an in nu fa, an in pu tu fuh kan ti nghal thei a. Hetiang ho hi common noun a ni tlat a. Ih nu leh fa a hran a sawina kha a ni lo a, tin nupa, nupa hian a chiang leh zual a, nupa hi nu leh pa sawina a ni ngawt lo va, pa fa hi pa a awm a, fa a awm, pa leh fa sawina a ni ngawt lo a, mi pahnih inkawp tlat ih thil pahnih inkawp tlat thisena inlei chin bik ho kan va sawina kha a ni ta a ni. Hetiang hi common noun a ni tlat a. Sawi tak ang khanin an nufain ka chhawr a tih leh nu leh fa ka chhawr a tih kha a in ang lo ta a, nu fa tih kha common noun a ni ta a ni. Hetiangah hian sawi belh tur tam tak a awm a, amaherawh chu kha kha a hmasa berah ni ta sela noun leh noun ah Noun leh noun inkawpah noun phrase siam chi tam tak a awm a, chungte chu a insawifiah tawn ngei ngei, an meaning a in an meaning pangngai an pu tlat reng. Noun leh noun inkawpah insawifiah tawn ve lo a pahnih atang dun a, thumal awmze thar nei siam an awm ta a. Chutiang chu compound noun, common noun ni nghal. Chutiang chu kan ziah zawm loh chuan a ziah danah kan tawng kalphung a ti buai tlat a. Tin, a tawnga kan tawng laiin chutiang chi chu common noun atan kan hmang a. A tawnga kan tawng laia common noun atana kan hman tawh avangin kan ziah hunah khan thumal pakhat, part of speech pakhat an nih angin kan ziah zawm ta a ni. Kha kha ni phawt sela, vawiin atan chuanin kan zir ni sela a tha ang e.